Awle, hei Palm Sunday te, Good Friday te leh Easter Sunday te kan hman zawh hnuin zirlai te kan zir chhunzawm leh thei dawn ta a. Vawiinah chuan zirlai sawm pangana zirtirten sangha 53 an man tih kha kan zir leh dawn a. Zirlai te zir leh thei tura hun tha min petu kan Pathian Lal Isua chu fakin awm rawh se. Kan zirlaiin min zirtir min kawng hmuh tum kha a nei a ni. Chu chu thuawihna hi malsawmna a ni tih naupangte hriattir tih a ni a, kan sawi nawn leng e. Thuawihna hi malsawmna a ni tih naupangte hriattir tih a ni. Tichuan Bible chang hi Johana bung 21 chang li atanga chang 14 thu hi chhiar turin a rawn dah a, a sei deuh hlek avangin ka chhiar lo mai ang a, nangmahni khan in lo chhiar ve thung dawn nia. Lendenga sangha man lai te kha in lo hmu tawh em? A then chuan dil a sangha lena an man lai te kha kan hmu tawh ang a, a then chuan len nalh tak taka an deng parh lai te pawh youtube ah te pawh khan kan en fuh tawhin a rinawm a ni. Khatianga lena an den a sangha tam em em mai an man chanchin kha vawiinah chuan kan zir dawn a ni. Isua zirtirte kha sangha mana ei zawng an ni deuh vek a, Lal Isua khan sangha an man lai khan amah zui tur khan a ko va, a sawm hlawm a, anni chuan engkim kalsanin sawi buai lo khan an zui nghal mai a. Ka chumi chu a na chu chu tih ngei ngei phawt ka ngai, chu mite chu tlawh phawt a ngai tih khan chhuan lam kha an nei ve miah lo a ni. Thu an awi em em tih kha kan hre thei nghal a, keini ni ta ila chhuan lam kan ngah fe mai thei a ni. Tichuan Isua chu an zui ta a. An zui chhung khan thil tam tak an tawng a, an zir bawk a. Nimahsela, an zui ber Lal Isua Kraws-a an khen ve takah kha chuan an la chak tawk lo nge, rawngbâwl chhunzawm ai chuan an lo tih than tawh leh eizawn nana an lo hman tawh sangha man bawk kha an chhunzawm leh ta daih mai a. Tichuan, Isua Krista thihna hneha thawh leh hnu khan zirtirte hnenah khan a inlar thin a ni. Lal Isua a zirtirte hnena a inlar vawi thumnaah pawh khan a zirtirte khan an lo hre lawk lo va. Zirtir pasarih, Petera te, Thoma te, Jakoba te, Johana te leh zirtir dang pathum te khan Tibera dil, Galili dil tia kan hriat lar zawk mahah khan len kha an deng a ni. Zankhua an den pawh khanin pakhat mah kha an man thei lova, mak an ti ve hle mai thei a ni. Sangha mana ei zawng thin an ni a, sangha kha tam tak an man thin a rinawm a ni. Zankhua a rim taka an deng chung pawh khan an man thei si lova. Tichuan, zing khawvar ṭepah chuan dil kam ṭiau phawvah chuan mi pakhat lo ding kha an va hmu a ni. Tunge a nih kha an hre lo va. Tichuan, chu lui kama lo ding chuan lawng sir ding lamah khan len kha deng ula in hmu ang a rawn ti a. Tunge a nih pawh an hriat loh thuawi chuan lawng sir ding lamah chuan an len chu an han deng ta a, sangha tam tak kha an man ta a ni. Tichuan Johana Isuan a hmangaih an tih khan lui kama ding a in lawng sir ding lamah khan in len te kha deng rawh u titu kha Isua a ni tih kha a va hre ta a ni. Zirtir ten rim taka zankhua a len an den pawhin pakhat mah man an nei lova, Lal Isuan lawng sir ding lamah khan len deng ula in hmu ang a ti a. A thu anga thuawi taka len an han den meuh chuan sangha lian tak tak 53 kha an man ta hial a ni. Chuti zozai chu awm mah sela an len te chu ṭe thauh lo a ni. Engvangin nge hetiang khawpa sangha tam an man theih le? A hma pawhin zankhua in len an deng tawh a, Isua'n a hrilhna laiah pawh khan an deng tawh ngeiin a rinawm a ni. Nimahsela pakhat mah an man lo va, mahse Isua thusawi awia an han den meuh chuan thil mak tak a lo thleng ta mai a ni. Thuawihna hi malsawmna a nih miau avangin Isua thu kan awih chuan malsawmna tam tak kan dawng dawn a ni. Keini Junior Department te naupang fel tak tak kan niin ka hria a, zirtirte hun lai ang khan Isua hi kan hnenah hmuh theihin awm tawh lo mahsela a thu kan awihna tih lanna chu nu leh pa te Zirtutute leh aia upate thu kan awih thinna hi Isua thu kan awihna a lo lan chhuahna a ni. Chuvangin thu awihna chu malsawmna a ni tih hria ila, thu awih vek nih kan tum vek dawn nia. Khati zawng kha vawiina kan zir theih chu ni a, tichuan zawhna leh chhanna hi ka kan sawi ang a. In lo chhinchhiah dawn nia. Zawhna pakhatnaah, Isua'n a zui hma khan zirtirte khan eng nge an thawh thin kha tih a ni a, a chhanna chu sangha an man thin tih a ni. Tichuan zawhna pahnihnaah, Isua kha a zirtir mi engzat hnenah nge a inlar tih a ni a, a chhanna chu a zirtir pasarihte hnenah tih a ni. Tichuan zawhna pathumnaah, Zirtirte khan len an den khan sangha engzat nge an man tih a ni a, a chhanna chu 53, sangha 53 tih a ni. Zawhna palina ah sangha 53 an man theihna chhan kha tu thusawi an awih vang nge tih a ni a, a chhanna chu Isua tih a ni. Tichuan, zawhna tawp berah Isua thu kan awih tih lanna kha eng nge ni tih a ni a. A chhanna chu nu leh pa te, zirtirtute leh aia upa te thu kan awih thinna hi Isua thu kan awihna a lo lan chhuahna a ni tih a ni. Awle a tawp berah chuan zirtirte kha Lal Isua'n amah zui tura a ko a a sawm khan an neih zawng zawng kalsanin thu awih tak khan an zui mai a ni. Tin, zankhua a sangha an man lohnaah khan Lal Isua thusawi awia an den chuan sangha 73 lai mai kha an man thei a ni. An hlawhtling em em a, chutiang chiah chuan keini pawn kan nu leh pa, pi leh pu te, zirtirtute thu kan awih khan hlawhtlinna kawng tinrengah kan lo dawng zel dawn a ni tih hria a. Pi leh pu te thu, nu leh pa te thu, zirtirtute thu kan lo awih zel theih nan kan zavai atan Lalpan kan zirlaite malmin sawmsak theuh rawh se. Amen.